Pasaltha Zachhana Bung som pakona engponi se nimin lama khan pos kan siam thailot lat maya kakha achan chu vaccine C19 second dose kalak na tur kangari em wangani dar som pakhat vela ka chuka ni leng deuh thoin kawa tamaya in kan thlen le me chuan darli alo pel lam lek to hetiang thil te hi chu thil poimo tak ani si awangin chula ho san maila thil ti chi ani der lo maya chuwang chun apoimo zia chu tu te pawhin kan hri tura kangaya chutiang chuan kei zia chap ngai le record chap ngai bok nen nimin kha chu pos kan siam thei tangang lovani tin chu mai ba ka hai tu kin lama hian avoi khatna ka boilo te reng nen kalu ari deu lui maya chuwang chuan vo inni hi pos kan siam thui lu tuk lo ani poin min sathiam sham donia engponi se mi then khatiang em chuan ka holo ti chu kan thria chuwang chuan in harsat na hi a omreng lo tura kan ngai donia ani dar tu ka hi a thian thaber le Pasaltha ni ve bok ralmang ala chuan sir khata lo veng run mai boka ralmanga pi deuh leka hian Zachhanan asop rep to nu thangbu ka po kha mai vung ko lu chungin alo ding peu ul maya heti hian anni nu fa hi an kho be tak tlatawangin Zachhana hi pon lama lungnur deuh takin achuak ta phota heti ani achu la hian lalmual kil ruang po hi wal upale tlangwal te chuan puana tuamin an ron zon chuak ta a heti la hian Zachhana hian atum dan abo fu te nen amora bok fu talo hi poi ati em maya ma se heti chung hian Zachhana hian helal mual ki lu an men zui tak lai hian ral rel wal thazet zette chu asui fel le khiau to ani Pasaltha Zachhana tan chuan hunatlem to ti chu tu ril riat angai lo hlea chuwang chun Zachhana hian tuna hian akosakna china ahun hi achiar ko to mai atira kan soyang khan apa khan ahun man chin tur hi abit hlia sakti ti deutlat maya chuwang chuan tuna hian zanli lai athang to wangin Zachhana hian hun anei tlem ta em maya hei hi englai point tuna hian angai tu ro renga hewang hian tuna acham na khuwa hian enge ati don ti phe chu soingai lova chiang ani kiangtlang lalpa darumala hi afing ro rio maya ani mai ba ka Pasaltha pathum afapa dar tu ka tiamin ralmang le thangbu ka te hian fin riona enge motak anni rio mai boka hewang hian ama lokin an lalmual kil fapa athi ba ka tuna mual kil athile taringot mai hi thilmak tak zong ani rio maya an mual kil thi dan la hi in hnuai lama tanga avi hlum ani mio maya heti ni ta ka chuan tuna hian daru ma hian Pasaltha te hi kun khan zetin abe sup renga heti la hian Zachhana ero alain thup thiam rio awangin lal hian rin hlel na chang ero ala ri lo thunga hengan boruak maksak taka hian mi puitela chu lavin antri de udui vek maya hei takhilal hian an hoi her hi riin khaile tuna zong hetiang thina maksak tak mai hian minnang ta fonen khan te po hi kan ven angai ta e walu pale Pasaltha te khan che dan tur han chei ulangin chuta chuanin khan ven dan te chu in remai tura kangaye han ti zoi supa heti la hian afapa dar tu kale ralma ngate thangbu kale an walu pa te nge chuan ro an han rel soka anni ho hian khanda I chimle marte chu ne taka khuap athat thu an soiloma heti la hian tuala te po chuan pa ho let langwal ho te po chuan in hor khom de lui rang maya anni ho po hian engemotak tuna an boruak ton hi an chik le ti chu ti hian an umdana tang po hian a riat viawani Zachhana chuan lalle Pasaltha te umdan chu abi ngun to hlea tuna ker hi chuan ama po hian film khur angai zia chu a hai to lo heti la hian ami roi chu du lalnu dar chongile afanu ngurding puite po chu an umdan anin thup ve le thina tuna hian englai point anni nu fa hian Zachhana hi be seina nen anzalen hun nga hlel na nen engkim an ngai tu na sa em to maya heti la hian salthen khatte phei chu an chong chen atriak to nen lal chuan ramlama atir lu chu ani le tamaya tuna hian lal hian asal te hi lalmual kil te na thok tur te a then chu afapa upalam te na thok tur te chuan atir chuak mek to heti la hian makang reng devin tun tuma hian dar chungi te nu fa ero hi chu lal hian atir lo mo maya
heti ni chuan Zachhana tan hian hunla bo fu a har tariau don hian alangta a mase anili na turni ya chi hian afapa pakhat ngur sa ta chuan anupui adam lo thu te an lo lama chuan na an trul viau thu le an salte chu an du tho thu te apa hne na hian aron ril tatlat maya anni unaw ni hi apa mol kil anga an thut boxi awangin apa hian angai poimo ta leya hemini hian ani hian apa hne na hian kapa kan na atul tariu mai kati kachung puinu bervela chu hei apang a urta hlu maya kan heti ta ka hi chuanin isal koilai te zingami then kathi kapo pen bil mai angai ome ti in abeta sapa apa chuan khumpui to pa thu anupui lal nu rik ena dar chung te nu fa kun kat ka chu an mel zuka heti pa hian anni ngei khu an la thalai lom le taite anni khu shoi chuak tamaila maro chu kan din mun i riata wangin anni hi tlangwal pani talin an na thoki veng te se ti in ashilta heti ati ta ka hi chuan ani hian dar chung te nu fa hi shoi chu turin thu ati tluthua ani hi chu an unaw zinga uber ani boxi awangin anaw dar tu ka po hian anupui hual hi a uingam talova heila achan chu tuna hian anupui ni na tak ala nei lo awangin ngurding pui hi khungbe ngal mai chu angam lo ani bermaya heti la hian dar tu ka hian ami du bik te ngei chu anni nu fa veng tur hian atir liam ta anni liam ta hi lalfapa dara lo lama hian an liam ding nga chata heti an han liam ta chia hian Zachhana po hi athoveng ta deuh haka mase soitong khan anni nu fa hi salrual dangtenen thok turan ni ti hi Zachhana hian ashria chumai ba ka anni hi lalfapa dar tu ka hian veng tu tura da bik ti hi tuna hian amuchiang em ani kolkai tlangwal ma ni se Zachhana chu phutel ani lo theilova tuna hian an hun malama an rel tong khan khuwa hi chimdai le mardaya veng pol in siam angai to tlat maya heti la hian Zachhana hi an valu pa hian mardai veng turin arot tangeya hemi tum hian ani hi arin tok na nen nang iom chun mardai chu apui tha ome chimdaya keini kan ding anga kan heti la hian hei kan lalfa pa dar tu kate kan Pasaltha ral mangale thangbu kate po chimle mara hian an karton reng ome tin ahrilta ahril angchi in thimhlim lama Zachhana chu mardai lama alutla hemi zan hian na an tul em awangin ngurding pui te nu fa po lo lama hian riak tura ti annia hei takhi Zachhana hian bo pel alau leya heti rual hian soitong khan sal rual tam tak zinga tlangwal pani in riam nen an veng ti ero kha chu a hrekhiawa mase khang aveng tu te mai kha chu Zachhana hian a hupur lo leya chu wangchun hemi zan hun thatak hi bo pel atum lo hle ani amardai ven lama chuan Zachhana chu avei theu reng maya heti la hian an valu pa po khan akha tokin helam ven buk te hi arun tlo fo thina mase zan ahan rei chawa chuan Zachhana chuan ahun tiam chu anai ta ti hrein akoi te ho chu han thle kwal dak daka tuna hi chuan akoi te hi an chong chen zu le satlanin a uai mut chuak to bok nen Zachhana tan hian hun tha ain hong tangeya anni ho hian an mei chem rem lam to tak chu ain an chu pui thing la rui te wang chuan an bulop lop hloma heti lai chi hian Zachhana chuan akoi te zinga laming mi pani khatte hne na chuan khoinge mardai khu ka juk hru tange kata kanin lungmuang takin loha chol ula kovan ma karon let le ngei po kain ringe hetianga ral run che thei an omna lai om kan bi fo lo hi chuan kan che ta sul hi a lo om ta em maya chuwang chuanin kei ka tho zo nulama chuan kova rualin nangni in thok vele anga a tha ome ti in ruaman na chu asiam ta anni ho hian an khomia an chiar to bok nen Zachhana hi Pasaltha ani ziate an thre chiang to hlea he wang hian hetiangin chet alado nang ti ngai na hrelo takhian iti tlat chuan le ho tu pa enga po chuni sela zuk thangrei lutuk lo langin mani maya ral i ma chondon ai phe chuan kan vai hian ruam khata kan thitlang mai aniang chu ngei chu kan pi le pu te dan zom photo ani ngeia hei angei hian zan in chu kan in ven pui tlang ang chu an lo ti sap hloma heti la hian an zinga pakhat jok phe chuan nang chawa ikal chu karem tilove kanau chuwang chuanin ke hian ikaiza kan veng anga
kan siam ken tenen ral chu kan mu na kan that mai talong tin thoveng deuh takin han nui suk suka ma se Zachhana chuan thiam tak main ani chu han bia heti abiak na hian e khai ral en thlak na chuan ma ni nge ya che thi ka du ngai thin ani chu wang chuanin keima hian ka han thok anga heti ma ni ya tho hi zongin ven thon ngai te le bo na po atam talo thin nga ye tin moi takin an nial le ta a tin heti an nial pa hian khan veng tu te hi kan bo pil duak zongin adik luve nang ni tal hi in lo omlo chuan kei ka thang hlan hian kan wal upa te hian la helama an ron lut thangei tura ka nga ya kan chuti ta ka chuan hei nang ni tal in lo omlo chuan adik don love ti in han cha le ta a he mi nu hian Zachhana hi marda ya hian ding takin a chuak thlatawang wanga helai hian lo fing thum lai thui akal nuwa lo zau pui tuna akal khana tanga tlak lama injar phar thladui chu atleng thlata a helai lo zau pui chapro tir hlota lo masa an lor na lai vel atlen thlak ta ka hi chuan Zachhana hi azang khai ve vo hlea soito angin tuna hian lo masa nu pui hi kumdang zong aya a harmiu awangin tute po hi an thok ngor em maya ani na taka chuan lo lama hian tuna hian atamjok an riak ani ber maya he wang hian ko chung lama omte po hian lo lama omte hi an ngai to viu thina ma se an na pui ber hi chu kalsan thei ani si lo awang hian tuna po hian hetiang hian thina mak tak ron thleng thin kha laudeu chungin atamjok hi chu an riaka Zachhana chuk thlata zel chuan thlam sang te chu abi thlata dan maya heti a han bi kol fe nu hian mun sanga lo akal kar ki fe nu chuan lo zau pui mun thalai taka thlam pakhat lian tak chu amil bing ta a he thlam chunga hian eng po om talo chuan an lo mutui hlea thlam chung azuk bi la hian amit thazet mai hian ngur ding pui dar do kil tlewat chu azuk muta a heti hun la hian dar do kil te kher hi chu lalte anni lo chuan nei thei an mang lova ngur ding pui po hi laldar ruma fanu ani meu awangin lal fanu ti taka tiang hian dar do kil nei phapol hi ani ram ani ber maya he ngei hi Zachhana hian atira tangkhan achin chi lo khiau to a he wang hian helai ngei hi anni nu fari na hi ani ti chu ti hian achian theita ani zanrei kai wang lai apel lam shet to wang chuan Zachhana po aman mo talea tuna hian anma ni ho veng tu sal rual tele khotwal mi ten hathok veng tu hi tlangwal engemaw zat chu an riakang ti po hi arin dan ani arin ange main tlam noya chon thom a hretangeya hetia thom han hriat rual chi hian tlam komchar lama chon tlemin hanin herpheita a heta chi hian tlam noi chu olsam te in han bia ma se hetia tlam abi lai takhian tlam noya lo pani te hi an lo tho chuak tham maya chu vele an hoi her hi Zachhana hian chiang fe main han thleka ma se heti han thlek chian hian an ni pani hian ama churun bitum an tum lo ni in a hretariau maya reivak lova phe chuan thlam thlang lam mau nu tam deuh na lai chu an ni pani chuan an pan thlata maya heti an pan thlak lai hian chem le fei te chu an ni pani hian in ring zet main an lek kho wa maya an chu ti ta ka chuan Zachhana chuan ama chu an ve lo ti a chian na nen anni pani chu be theina hun tha anei tariau maya tuna hian salkoi then khat riak tam deuh te chu an mani veng tu tlangwal sang te chuan an ria na thlam bul khoya emote chuan an ria chil ve mek boka chuta le Zachhana nge thlam nam thlak zon chi maya chuan thlam noya chuan han wak lu ta heti lai hian anni hi nam thlak zon chia thlam ban atanga pen som thum vela hla hian mau nu te kevin an kun thlana samaya chu vele Zachhana chuan chakfe maya zon thlak thuak pa in pakhat jok chu anung jang pheng lai ya chuan a han sat tangeng maya he pa hi chiang em main adul lam zong tenen a ril zong te ron bongal hok khopa chiang chuan leya a bokri ngal sut maya chu vele pakhat chuan rak deuh thot pa in a fei chu in her pa in aron chun chho ta maya heti lai takhian Zachhana meu po he fei aron chun chho ta khian a oma aron chun thoi hroi ta maya ma se Zachhana hian englai nge he fei hi alo ultlia sakman ni ti turin heti aron chun rual deuh tho hian arita mok maya chuti rual chi chon Zachhana chu vir thut pa in thimjinga chupa omna lama chuan han thleng thazui zuai maya heti atleng thlata hian he pa hi azuk nang fu chiang bok nen
he pa hi thlu kroi khopin a tre tangoya chu mi hnu chuan a khing khang ru in kar adar kar chunglam a ngong hrul sia feibung lut ngur chung chuan a thing thi tarop maya he pa hian a fei hi aron hol fu te nen Zachhana hian virpain alo ul tlia sak dai mai alo nia heti a fei a ul tlia sak ta ka hian a mor lam hi a ngong bul a king khang ru kar lai taka hian alo chum lut thoi mai ani chupa a thing thit le rop nu chuan Zachhana chuan a do kil chu a han phoi thuaya heti lai hian helaya thil thleng hi reilo te ma se thil zong zong hi ani dan tur ani man mio mai Zachhana le chho hian thlam chu apan thuaya an thom po kha an ni hian an mak ti na nen an lo chu ring man lo nen atan chuan hun chete chu anei nge maya ma se tuna hian zaw danga omte chuan an thom hi engemaw chen chu an lo hreman ti hriat takin meicher nen an ron thok chu amaya heti lo mun sang sanga meicher nen an ron tlan khom rui la hian Zachhana po thlam chunga chuna zuang lut ta a Zachhana hian ami hroi chu du ngurding pui tenu fa ngei chu thoturin a han hril thuaya heti la hian soi tongin an nin an ria pui saldang te po chu chi ai takin an lo tho sap sapa heti an ron tho chu vele hian ani Zachhana hian tlak lama tlan thuai to khai luite khu kan thla ula apia maya lo so wawa tangin pel phei to u kein in hnung karon dolanga kan ruala tlan chuak thei zaw danga mi te po tuna hian min fin tum hian an ron tlan hial ome tin a hril ta a lalda ruman pui lalnu dar chong hian a o hi alo man nga chata heti alo hriat chat vele hian a khai o taite kan valom tak em vele tuna zong inun na tha phialin kan tan in pek na kan mule ta a heti ani ta ka hi chuan kan dam kho chu thei nge nan te ti huama iron be na hi lotling turin thei top kan chu anga ye ti le ngur ding pui kai chunga pon lama tlan chu arwal ta a ani nu fatlan chu khi an tho na lawa lo thok ve sa sal pathum lai te chuan tlan chungin an zui chuak thuaya anni hi ro thar pahni le nula pakhat annia heti anni an tlan chu la hian an ma ni khulal nu ngei dar chungi po hian avin anni hi man mo turin a hril ve tura heti la hian an han tlan liam chi tia Zachhana po an tlan na lama chuan ain sa seng thlata a helaya an tlan thlak na lai hi lo zaw pui pel ol sam thei na ber turani ti hi Zachhana hian a hrekhiawa heti chung hian helama hian lo pathum lai chu paltlang alangai don ta cheu maya ma se helam hi chu among lama khu tu luite hi akau asang riu maya hei wang hian luite kau sang takhian lui kama an tlan lai hi a hlia ti thei donin an hria chu mai ba ka tu na hian thlamang lai ania hei wang hian mei cher an keng lo nen an ni tan hi chuan him theina hun tha chu ain hong ve tho mai vongtlang khua alien bok nen an zaw pui zaw zet mai mun sang atanga mei cher de chu Zachhana chuan a thlek khiu maya an ni ho hian aw chu chungin an lalfa pa upaber lo lam chu an pan rui maya hei takhi Zachhana po hian an tan himna kong khatani ti a hre chiang hlea helaya nge hian thom a chuak ta sia khan an ni ho chuan meicher nen an dap chho ngal hi ani ber maya ma se heti la hian asal roi chu te zinga rol thar pakhat chuan vaukar oi laya maubung pakhat chu apal rita pop maya he mau hi atlan na lama hian apal na bok nen apok chho ta tur maya chuta che chuan an ni an lalfa pa upaber thlam lam kai to te chuan khulama khon thoma ome hei thlama zong tu tema an lang tami alo maya kan heti ta ka hi chuan vaumong lama thom ngei kha ibong u tin an ron aw ta rui maya heti an zon ngei an ron nger ta ka chuan Zachhana chuan a thalngul chu a koi kul ta pop maya tuna hian feikeng lovin chemle a thalngul chau hi ama chuan awangin azang khai hle boka heti la hian lalnu ngur chongi le afanu ngur ding pui ta chuan trap ti hi ani towa anni hian Zachhana hi avin nangma ber hi tlan bota la keni chu kan lo om tange tuna zong anni laka hian tlan chuak thei khopin thala kan nei lova chu wang chuanin nangtal idam chu thei zongin keni hi chu min hrem hlum em longe tin anu dar chungi chuan Zachhana chu tlan turin ati talom loma ma se heti la hian Zachhana hian room dat pa in atlan son don lo thu te anni ber a hroi chu to anu tuna heti nga thul le ti hi ati mi ani lo ziate an soile sapa heti pa hian tlak lam zela kuan tlan lut ro ule
khulai vào ngopui china khuan tlan zel ta ula innu ma ngei chu kein karon chui don chewani tile abul mai thing tuluang chunga tlan kai chu arwal ta a heti atlan kai ta hian chaklama tanga leicher nena ron det thla chu te hi atin kol zau tamaya chuta adu tak ngei wa tu na ron lut thla chi pathum te zinga pakhat zona chuan athalfang chu an thla leu ta zuai maya chu vele chulai mun ngeya chuan patling na tuar tre chuai roi thom a hretangeya heti lai hian he pa hi atlu chiang hle ti hriat takin amei cherte chu pa chuan a pai dar chuai maya he pat lu hi a thian te pani hian tum khat chu an mei chernen a mai thlara meu bi chungin an han kun zuka ma se anni hi an man mo to nen anni hian an chaklama rum tlan te chu avin thuama pa hi ron ngai ven to khai tile helama rum tlan pe hi an rual le ta a heti lai hian marlam takatanga ron tlan te la chu an ron thleng chho chu ani lek to a anni hian helaya luiluang dam dup mai hi an ron pal phirsi chho chung maya hetia tui an ron pal lai hi Zachhana hian an mei cherken thlar enga hian a mu chiang hlea heti ani chuan anni ho hian vaukam hi an ron kai tamai lo nen a omna lai tak hi an la ron chui thiam lo ti chu a hrele ta chata chu vele Zachhana chuan a tho ni nan a chak loka ron tlan amika lum masak ber thian te pani lungpui kar atanga ron langle chi chu an kap le zop maya chu vele pakhat chuan tre ruai chungin amei cher vai kol pup chung chuan apai phei ta chuan maya heti lai hian pakhat jok la chuan kha ro mo keima karon thoke nang mai khatia thimjinga tom tareng lo kan min ron ma chon ta chele tile a fei ron kho chu arwal ta maya ma se tun tuma po hian he pa hian Zachhana omna lai hi a hretok lo ti hriat zetin asir pia deuh fe lama thingbula chon a fei chu abur thum ta dat maya heti lai takhian Zachhana point thing tuluanga tanga zon thlak zau pa hian boruaka lakan lain chupa chu an kap le ta zot maya he pa tre ta chel chul hi marlama luang thazel luiron dai chho per phirsi sung te hian an ron ngai ven nga chata helaya hian Zachhana po hi azun thlak na chan ber chu hengmi te hian an ron nei to hle wang ani ber maya arin angein Zachhana chuan anni ron nai ta zel chu hnunglama tolsan har pa in hantin kol le a heti lai hian anni ho la hian a omna lai hi an ron threto ti hriat takin an ron nai chak thlata hle maya heti lai hian helama tanga ron tlan te hi chuan tuna amitha tak der mi pathum te hi boipui pol anin siam tangeya he mi nu hian ani ron umbing tura ron tlan te hi nai taka Zachhana hian amuta ani Zachhana chuan atol lu le na chu ngopui kar ni to ma sela athla alamwang chi alo hlea helaya ron le tu te hi an vain koi ni dai don ani tila amu kiau mai heti lai hian Zachhana chuan tumni lai chu fingdeu main athal chu marlam hreta chuan leisula an thla pheita a heti athla pheita hian helai ngopui bom na thil tam zet te hi athil pheita para chuta che chuan helama athom chua hian then khat te chu andar pheile ta haka chu vele helai lo ngak tu te zinga pakhat chu a ora a han kap zile ta thol maya he pana tilu tu khian abul maya dingreng a thian pa chu ko no pa in mang ang zetin a tre ta ru maya a thian pa la chuan rang taka lo dom pa chuan e khai thiela pa le adik ta lo hle mai ka ti konge thian te u ani hi boy pui pol tur lawin siam ta ula khulama ngei khuan midang zong te hi han tlan thlanga tengu ti in chu pa chu a aw ta chel chula heti lai hian Zachhana point he pa hi room dat pa in aron ve nai ta khiau maya Zachhana hian hoi sen taka heti aron ve le ta ka hi chuan anni me cherin a en phak lo deuh chi na lai na thil mun buk zual lai a chuan han kun lu ta a chu vele noilama tang chuan anin kar moutlon ni vel le ka hnaya chu pa chu a han kap le ta pop maya he pa hi athin hnuna athal fang hian chiang taka afu ta ka chuan a leng nol maya he mi hnu hian midang zong te hian lau ti deuh si ama la ron bo zel du deuh si hian insem dar angai thu an au pui ta chua heti an au la hian an jinga rol thar then khatte phei chu lavin an khur ti hial to a heti la hian Zachhana la chuan anni ho bi ruk na lai chu aron pan lui le tangat maya Zachhana hian na thil mun kar te hi Kevin helaya anni ho tan mun siam hi amal mala phil atum ta hlea
englai tom le ama ron bi thlak tum te hi an vain mi som don an la neia mi dawngsawng te ka chuan bum nana ati marlama thalfang achu phei takin na thil hrang hrang athil thlapar par thawm an hriat na lai vel kha an lo zuk bi mek to a chu hun tha ngei chu Zachhana chuan chu man ngei tumin abul maya a omna hlui lam thlek chunga lo kun ngal pa chu han ve hnaya heti lai hian Pasaltha bik te hi chu an mit le beng a thabik ngai nen he pa hi chung lam ngopui kara vanwar thlar eng ron lut jing chak kara chuan amude uruaya chuta le atum angei chuan hnai set chota a han ve ta mo tia tum khat chu amilulak chem chu a han vai kho ta puat maya heti rual chi hian he pa thi sen hi thang ngal hak khopin apir ta chuaya he pa ngong chum tareng hi chiang zetin leya chuan a ke khong tlar chungin azang thal ngal topa alula chu apia deuh fea atla ka wangin aluin chulai han deng thum da pa chuan apia chia tom mek la chuan thom umna lam chu aron bi zui run maya heti lai hian Zachhana hian he pa ngei hi tha le ngei tumin apan phele riau to a ma se he pa awanai chia tia hian abul maya lo om hian chinga thokro le ti le Zachhana lama ron petek chu arul ta maya chuta meu zong Zachhana tan mi pani te chu ama chon angai tareng maya heta chi hian Zachhana hian niam da maya kun zau pa in amilulak chem chu asir ton tona a han vai ta zot maya heti anin vai ton na hian tumli tumnga lai chu an chem hi ain khak ta throi maya heti trek chuai kopang pui kara an chem ain khak de zok hi an thian hun sang tom te po chuan an ron mude uruaya heti lai hian an ni pani la hian he lai hi ral chu kan ma chon ngei ye rang takin helama ron kho thleng thuai ulangin he mi hring kan hriat si lo ngei hi apian ni ngai rom khopanain i han soi sa tengu tin an au khor rum maya ma se heti lai hian Zachhana hian midang te hian an ron pui don ti hriain an ni ho hi apia mai thingbul lian tak kara hruailu tum chuan a han tol hnung ta thuaya heti ani atol vele hian an ni la hian a hlau tlan chhi emoti in basangam takin an ron nor tangeya heti an ron nor la hian Zachhana hi amma aya chakin atol le ta sau maya chuta chia chuan adu na mun a han tol thlena chia chuan thok khat chu athapui som khom thut pa in pakhat zo kapkara chuan aron tleng lut ta puat maya heti aron tleng lu tak la hian amilulak chempo hi hepa dor zona hian avai ta thuai maya heta meu zong ru tliak ri le ti sa thler ko kri chu ari no ta chok maya chu vele chu pa chuan apuan ven zong ador chin thler chho vek mai chu hup chungin akun tangoi maya heti akun ngoi lai hian athisen bazui puat la chuan ador zon noilama na thel chu azuk kho ri tar tamaya heti lai hian a thian pa la hian Zachhana liam na lam hi rang takin in her chungin aron bo pheya ma se heti lai takhian Pasaltha Zachhana chuan nal zet main akuta athalfang aloken to reng chu athin nuna aron chum lut ta si maya a thian pa a khoi nu hian Zachhana hian helai angei hian pakhat zo khi alo ngak le keoma alo nia heta chi hian he paronin her chi hi athin nuna athalfang hi alo chum lut ta kha ania heti lai hian akut le lam chuan amilulak chempo alakeng kho zai maya heti he pathin nuna thalfang aron chumlu rual deuh tho hian amilulak chem hi nuailama aron vai kho ta zuai mai boka heta meu zong he pa hi athin nuna thalfang bur ngur chungle adul thlerke vek to chung chuan aril te pom khom tru chung chuan a thing thi ta noka pakhat jok la kha chiang em main a khel ru te liak sop nuai to chungin thi sualin alo la tal bat maya heti adu tok maya hemi te pani a khoi ta ka hi chuan Zachhana hi hnung lama a han tol let le thuaya heti la hian hengmi te pani ron san tu tur an thian te po chu mun sang atangin an ron thleng chu ani tamaya an ni hovero hi chu ami tha te ruang an ron hmuah hian rap thlak tin an tre ta chel chul maya he wang hian he hun chete a an chol chung hian Zachhana hian dar chungi te nu fa le salthen khat an tlan liam na lam chu apan ta a reilote an ni hi mual khat lai chu atan liam san tangeya he mi nu hian atlak lu du na lai ngei mual pakhat to pa luite a chuan athleng thlale ta a helai tang hian tlangkar luite thoveng deuh hak lai hi athleng tangeya chulai mun a han thlen lai chuan tum khat chu chang a han tum taraya heti lai hian athlang maya luite kama chuan chang tum thom a rezui thoya chu vele helama hian chak takin atlan thlazui le ta ani